tumah hian Pu Khuma nen hian thu hrim hrimah chuan a vawi ruk kan inkawmna tur a lo ni ta reng mai a, hriat loh karin a lo kal ve duai tawh a. Thu leh hla te pawh an lo ngai thla nasa a lawmawm hle mai a, hlawkpui tak tak te pawhin awm niin ka hria a, keimah ngei pawn ka hlawkpui a, phone call te pawn in lo be nasa a tih kha a ni a, Pathianin mal a sawm tak zet zet a, amah pawh tawngtai pui reng ila tih te kha kan sawi hmasa duh bawk a ni. Tichuan a hma ka sawi fo thin angin he channel hi Pathian thu puan chhuahna A ni a, puan chhuah tur nei te, tunlai kan ram boruak a mil zel a, Pathian ina thu a pek puan chhuah tur nei te tan engtik lai pawn puan chhuah theih reng a ni. Tin, a tam thei ang ber hi tun hun Pathian thu hi a link hi lo share zel ula tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Ale, han tan chho leh nghal mawp mawp mai la. A, nangman tikhanin nangmah thu awm kha kan han ngaithla chho leng a, inrawlh a tul hunah chuan ka rawn inrawlh ve leh zeuh zeuh mai dawn ni. Aw awle, ni e. Umm, awle, zaninah hei hun tha tak mai Pathianin min la pe a, Chumi hun tha min pekna hnuaiah chuan amah Pathian ina mihringte kaltlanga a inpuan duhna thu te, kan ram leh hnam ina kan mamawh tam tak te, kan hriat tawh sa leh kan la hriat loh te kan hriat mek mahse a tak rama kan luah hleih theih tawh si loh te chung ang hmuna chu kei Pathian ina a koh A thlan nihna dinhmuna min hmuhtir leh min hriattir ve kaltlanga puang chhuak leh thei tura i Pu Mapuia a channel kaltlanga inkawmna min han siam sak leh hun min han pe leh hi ka lawm khawp mai a, nangmah avangin leh Pathian avangin i hmun hrang hrang atang tein phone call te kan han dawng mawlh mawlh thei hi Pathian ropuina a niin ka hria a, a hluin a lawmawm ka ti tak zet a, hmasa i ni chungah lawmthu kan sawi ni se langin tichuan kan tan leh mawlh mawlh mai anga hei a hma ka sawi tawh ang deuh khan ziah a Ka nuna min chantir ni si lo kha. Kum li kumin tun thleng hian Pathian thu kan ram leh hnam leh kan ringtu nunina a mamawh tur ang chi leh keima nun min kai chhuah leh min zirtirna tur atana thu lo thleng hi a awm reng a, chawl lova nunah hian a cham ve reng a Pathian khawngaihna zarah chung Ka nuna lo thleng thin ho te chu sawi tur tam tak a lo awm a, marawh chu i zaninah hian a lang zawng zawng te, hriattir zawng zawng te sawina hun leh hmun a nih vek rih loh avangin a then then te sawi kan tum a dawn ang a. Hmasa berah chuan hei kan ram dinhmun hi Pathianin min hmuh leh min hriat ang hian i Aw Zoram, thi reng siin engati nge nung hming i put tak tih hi keimah nuna ram riahna he thu hi ka dawn bawk a ni ta. Mak khawp mai a helai thu hi Lalpa thi reng siin nung hming a put thei em ni? Nia thi tawh na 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 te chuan mihring pawh thi kan in tawh chuan hei a thi a nih hi kan in tih tawh chuan kan in ṭah a, mithi sawngbawl in kan sawngbawl a, ih thenkhatin a a la nun hi thi reng si a, mahse a la lung hi mawle han ti tawk hi hriat tur an vang khawp mai a, mihringah pawh chutiang chu kan inhmuh dan leh kan inhriat dan nia chutiang chu Tunlai kan mihring nun chunga lo thleng thin Lalpa thireng si te chuan nung hming a put thei dawn em ni? Kan ti a, Pathian kan be ve a, Pathian hianin ih Bible a lo sawi hi thil hi awm thei lo maw kan ti hi a lo awm thei zel mai a, mihring lam taksa piah lamah chhungril lam nun zawka Pathianin a a thuril thup Thlarau lam nunah hian i sawi puan chhuah leh hriattir leh tar lan duh hi a lo nei teuh zel mai a, chungte chu Min hmuh tir ve na atangin helai hi a thu ah hian Zoram thireng siin nung hming i pu a ni tih hi ka nunah khan a lo thleng a. Thireng sia nung hming pu, thireng sia nung hming pu tih khan ka au ka au ringawt mai a maw? Tah chuan tikhanin khalai thu awmna kha kan en a, thupuan bung thum chang khat thu ah khan Sardis Kohhran ho dinhmun a sawina kha a lo ni reng mai a. Sardis Kohhran kha Pathian mit hmuh leh ngaihtuahna atanga a rawn thlir letna an in en khan thil tha rawngbawlna pawimawh leh tih tur tam tak ti ve nia inngai tho si. Anmahniah pawh Pathian thunung awm reng leh khawnvar Thlarau Thianghlim Pathian ina eng tura a tih pawh kha eng tha ve reng an lo inngaih tho kha an lo ni ve tho mai a. Mahse, chutih lai chuanin i an chanchin an sawi zelnah khan i thil tih te reng i ka hria ni, thireng siin nung hming pu i ni a, chuvangin i thil tih hrim hrim maiah hian i thudawn te, i lo ngaihthlak leh nangmah thuawm te, nangmah khawnvar ka lo dah Thlarau Thianghlim ka lo neih tir i hnena ka dah zawng zawng i lo kawl ve te hi tunah chuan a nung chang chang a. Chuvangin ka mit hmuah nung tia han chhiar thamin i lang zo tawh lo a ni. Nangmah ngaihah chuan nungin i inngai ve a, mahse ka hmuh theih nun lamah erawh hi chuan i nung chhuak zo lo va. Avang leh chhan chu ka lawmna tur atan i nunna hi a che thei lo a ni. A che chhuak zo lo va, ka hmuh theihah hian e hei chu ka minung, ka hmanrua, ka thil tih theihna puan chhuahna tihna tur khawpin ka tan hian i nung zo tawh lo a ni. Chuvangin mihring mit hmuah nung angin lang mah la, ka mit hmuah chuan i thi a ni. I thil tih te reng reng hi ka Pathiana mit tlung zawkin Keimah Pathian mit tlung zo hian engmah hi ti nei tawh lo. I i chungah hian lawmna ka nei tawh lo a, chuvangin tun i awm dan hi sim rawh, ka lam lo hawi la, insiam tha la, thi reng sian nung hming pu nih hi mualphona zahthlak tak mai ringtu nun ni si a, mi ngaihhlut leh mi ngaihsan leh mi entawn leh innghahna leh rinna hlawhna tlak a nih loh avangin i sim rawh, ka lam lo hawi rawh a ti a. Tichuan, chuta a thil sawiah chuan thi reng sia nung hming pu i nih a lo lan chhuahna chu tihian A tia a lo sawi ta. Tunlai khawvela rawngbawlna peng hrang hrangah hian kan nunah thil tih tam tak kan nei ve a, a lang lamah tam tak chuan chhuan tlak riau a nia kan hriat te pawh tam tak a awm ve thin a. Chung ang zingah chuan he Zoram Kristian nun te hian thil tam takin ti a, chung Thi reng sia nung hming pu chunga in thawh ho reng renga chu a lo lan chhuahna chu Kohhran ho in Kohhran lo te pawh in nei tho ang chu, amaherawh chu Kohhran lo te erawh hi chuan thil pek hi an pe ve chiam lem lo va, amaherawh chu chutih lai chuan Kohhran eng Kohhran mai pawh hian thil pek pek khawmna atangin nun chhuah in tum a, in nun tih lan in tum a, chu chu nasa takin in bei a, mahse i nasa taka in bei a, thahnem ngai takan in ti a, en duh tawk in hmuh theih loh a, a ai tam leh zual hmuh theihna tura campaign te a eng emaw zawnga infuihna te thil hrang hrangin ṭan in la a, thil pekah hian sawma pakhat te hi kan pe thin a, in pe thin a, ka tanin rawn hlan thin a, mahse heng zawng zawng in thil pekah hian nangmahni nun hi in rawn hlan tel ngai lo va, in thil pek chiah hi ka hmain rawn lan thin a, chuvangin. Tun hmaa thuthlung hmasa ka mite hnena ka lo sawi tawh kha in inthawi thil hlan te ka tan rim chhia mai a ni. Ka lo tih hmunah hian tun thangthar ringtu thisena ka tlan ho te hi in lo awm zo ta a. Ka thuah hian nunna awm tin hria mahse thil hrang hrangin nun in tum a, intih lungawi a, intih thlamuan in tum a, thil pek te in rawn hlan thin a. Mahse hetah hian in nun in hlan tel lo va ni. Ka inthianghlimah thil hlan turin in lo kal a, mahse in nun chhungril lamah inthawina Pathian hmai hlan dawn chuan i kal laiin in rem loh i nei tih i hriat chuan rem loh i neih chuan va kir leh la, va rem zet la, tichuan lo kal la hlan rawh a ti a. I khatiang ang nuna kha tak tak rama luah turin ka zirtir chu ka hriattir chu a, thuhriltu te pawn an sawi a, mahse Zoram Kristian ringtu nun tam tak a sawitu ngei pawh hian Pathian thuthlung Isuan zawm tura min hriattir, keimahni nung tura hmang tura min hriattir, a tak rama lo lang tura Pathianina min hriattirah hian A rawngbawla atana thil hlana thil pek tam tak lo pe ve tute hian nun an rawn hlan lo va, a sawi thintute ngei pawhin an nun hi ka tan an hlan tel loh avangin an thil pekah hian an nung zo tawh lo va, a lang lamah chuan thil pe niin an lang a, mahse an nun lamah erawh chuan ka hmuh theihin thil pek an rawn thlen a kha a lang chhuak zo lo a ni. Lei lamah a luang ral mai zel a, ka hnen rawn thleng lo hian tam tak hian thil an rawn hlan an rawn pe thin a ni, a ti a. Tichuan chutah chuan Biak a biakina thil in rawn hlan hrim hrimah hian tunlai khawvelah chuan in thil tih hi a tha deuh nia lang si, mahse mi rethei te tana kalkawng in dalna chu in inkhawm apiangin thawhlawm in la khawm a. Chu thawhlawm in lakkhawm chu a tangkaina tur hmunah chuan tangkai teh meuh mai lakkhawm loh tur ka ti lo va, mahse lakkhawm tur a nih laiin Kohhranin in mamawh a, a tul a, a pawimawh a, lakkhawm a ngai a ni tih ka hriatpui chu a nih lai hian mi tam tak nun erawh chu in dang chep a ni. A ti a, chu min hmuh chian tirna em em chu mi pahnihin min hrilh tawh a, ka inkhawm dawna thawhlawm ka lo nei si lo va, ka inkhawm loh phah tih hi pahnih ka hre tawh a ni. Khatiang kha kan ram dinhmun hi a lo ni ta a, i nge ni tun hma khan i cinema hall ah Film kan en dawn a, chumi film kan enna turah chuan ticket an siam a, cheng thum man te, cheng hnih man te, cheng nga man te an lo siam a, tikhan ih khang an siam kha ticket cut ve lo, pawisa pe ve lo tan kha chuan a chhungah khan a luh ve theih lo va, film kha en ve theih tlat lo hmu duh viau mai la, khatiang ang dinhmun deuh ah khanin kan Kristianna hi Kan kal ta deuh hmun chu thuhriltu hmu tur chuan emaw, Sunday School Superintendent hmu tur chuan emaw, thawhlawm nei lo chuan kan kal ngam ta lo deuh tlat ni hian a lang ta. Heng te pawh hi Kohhran ka va sawi chhiatna pawh ni chuang lovin keimah pawhin ka hmang a ti hian a Superintendent hna pawh kuminah phei chuan a thawktu a Pathianin min dah. Mahse, kan ram ringtunun kalkawng tura Pathianin a min dahna hmunah hian tlem hi chuan kan dai loh tur hi kan dai thui deuh em min chu aw tih tur hi a ni deuh tlatin ka hria. I miin inkhawm loh phah nan an hman chuan kan thawh lawm thawh thin a hi a tha maw kan tih lai khan mi nunna kan dang tlat a ni tih kha a ti lang thei deuh tlat tawh mai a maw? Helai aw helaiah te hianin i Kan nung emaw kan tia, thawhlawm kan thawh hian kan nung tlang emaw kan tia mahse Pathian mithmuhah chuan ka mite ber tlukna siam chu a nghawngah buh rawt sawmna lung awrh tir ila, tuifinriat thuk lai takah thlak sela a tan a tha zawk ang a tih dinhmun te hi kan chang ve mai anga tih a hlauhawm ta riau ka tia. Mi rethei sum lo neih loh kha thil awm ve thei tlat ni thawhlawm kha maw? Reng mai. Khatiang nunah khan kan ram hi kan kal a, hengah te hian thil pek kan hlan chungchangah te hian thireng si hian nung hming kan pu ve ta mai mai ngem aw tih Pathianin min hmuh tir lamah hian hetah hian thireng siin nung hming in pu ni, nun hlan si lovin midangte hriatthiamna nei si lovin thil pek thawhlawm hlan hlana inkhawm tura in inngai tlat lai nuna hi a Pathian thu zawk lam nunah nangmah nia cham nghet awm si lo hian thil pek hmangin in in aikhawm a, in inhmu khawm a, heng te hi thireng sia nung hming pi nung hming pu in nih rawn lan chhuan a, a ni Ka mithmuah a kham ta deuh hlek a ni tih hi Pathian min buh tir dan a ni a. A va han chiang em vele aw, a dik lutuk chu lai chu. Aw nia, khatiang dinhmunah khanin kan ram hi a awm ta deuh hian a lang tlat mai a. Ka khawngaih lutuk chu mahniah chuanin helaiah pawh an sawi a, I tlem lai deuh khan a sawi tawh bawk a, Aw, chutiang thawhlawm tur nei lova inkhawm loh phah ai te chuanin min rawn hrilh lo nih chu kan neih vang pawh ni lo, thawhlawm tur na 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 te chu kan remchan lai te pawh lo ni ve a, i ka tia, mahse thawhlawm tur in dil hi rin aiin a lo har riau a ni chu ve tlat mai sia maw? I thisen zawmpui tak tak te kan nih loh phei chuan maw? I khatiang khanin i Inkhawm loh phahna na hman kha chuan Pathianin kan nun leh kan thil tih leh kan rawngbâwl leh a huho kan nunnaah hian a tum hi chu kan thelh ta deuh niin a lang tlatin ka hria. Chu chu hengah te hian ka ti thin a. Hei sum kan hmuhna tur atana theihtawp kan chhuah kan tang ang hian Pathian ram keimahni a lo dinchhuahna turah hian Krista Lalram a lo thlenna turah hian han tang ila campaign te han pe ila kohhran ho te hian a tak ram hian han luhchilh ngam ila chuan thil pek Inzirtir at sawi sawi ngai lo hian amah amah hi rawn in tum chawp anga chhungril atangin a tulna kha an rawn hria an rawn hring a, sawi ngai lo hian amah leh amah hi a rawn in tum chawp mai tur a nia. Mahse a bul zawk inzirtir lo hian a a ler lamah a hlawhtlin a lo lang chhuak ah hianin kan in nawr na ta mah mah emawni saw tih hi Ka ngaihtuahna thlarau lam nunah Pathianin min rawn hriat tir a, chuti zawng te chuanin min hmuh tir a, tichuan chu bakah chuanin aah inkhawmna chungchangah hianin hei tlem lai deuh pawh khan mahni pawh khan ka sawi lan zawk kha a awm tawh tho a, mahse ih inkhawm hi tunlai kan ram Kristian nunah chuan I ka vei ve em em mai chu i inkhawm apianga inkhawm zat zat thei hian an chhuang em em mai ni tlat mai na. A dik lutuk. An chhuang em em mai a, tin chu bakah chuanin inkhawm kal hma nih te hi an chhuang em em mai a, i kha kha a tha lo chu ka ti miah lo a, a tha em em a min an tih thei nih chuan a tha ka ti reng mai a, i ringtu kan nih chuan kan tih tur pawh a ni reng mai ka ti a. Amaherawh chu kan thil tih reng rengah hian mirthei kan tanpui emaw, mi kan tawngtai emaw, thil kan pe emaw, kan inkhawm emaw, aa kan kal hma emaw, tlai emaw, kan thil tih kawng hrim hrim mai hi Krista vanga kan ti a nih chuan amah Lal Isua'n in hmaah tumah tawtawrawt ham tir suh u, in kut ding lamin a ti chu vei lamin hre suh se a ti a. I kan thil tha tih ve hrim hrim mai hi Mahni nun lama chapo nan te, mite eng emaw zawnga va hmuh nan tea Kan hman hi a phal miah lo ta. Mahse, tunlai kan ram Kristian nunah chuan mi an inkhawm that viau chuan inkhawm tha ve hlei thei lo te kha piang thar lo leh ringtu that chhia leh hnung tawlh ah kan inhmu nghal ta zel mai a. Tin, vawi khat entir nan ka ka ti thin a, Pathian nutukah inkhawm a lo hun ta a, mahse chu Pathian nituk inkhawm hun lo thlen rual rual chuan ka thenawm khawvengah veng lehlamah damlo natna tuar mang ang chhungten an bawihsawm inkhawm kal dawn chiah khan tawngtai turin min rawn ko thut ta a, tah chuan inkhawm kal tur chuan ka kal chuan ka tawngtai sak thei dawn si lo, min rawn ko tute an beidawng dawn si. Tichuan ka inkhawm dawn chuan min ko tute kha an beidawng anga inkhawm lo a, dam lo ina ka kal chuan engatinge a rawn inkhawm loh, inkhawm phawt tur alawm min ti bawk si anga tih kha ka ngaihtuahna khanin a insual a ni. Tah chuan ka rilru a lo lian ber zawk a chu inkhawm hi a tha lo ka ti miah lo va, a tha em em a. Ih, tah chuan inkhawm kal hun lai taka tawngtai tura dam lo lu chunga kut nghata tawngtai tura min rawn ko tu kha ka pan zawk tur a ni tih hi ka nun ramah chuan a thlen dan a nia. Chu chu Mahse, tunlai kan Kristian nunah chuan Kohhran hruaitu ni si, inkhawm hlana dam lo in a len tih kha sawi hnawmna kha kan hlawh nghal tho ta a ni. Chu chu taka chu inkhawm hlan hian Pathian ringtute chuan an inkhawm loh chhan te hi enge ni? Engatinge a lo inkhawm thei loh? Eng lamah nge Pathianin a hruai tih lam in zirchiana ngaihtuahna inhmanpui ai chuan kan indem nghal ringawt te hi kan sim a hun hle mai ka ti a. Inkhawm hi thenkhat chuan ka inkhawm hi keimah nun tan chuan Hmasawnna an ti a, mahse inkhawm thinah hian hmasawnna hmuh tur hi kan vang tawh hle mai a ni. Chuvangin hetih laiah pawh hianin nia Pathianin thi reng siin nung hming puin ka inah in rawn kal thin a, ka in hi ka chenna maw in tia in rawn en a, mahse i keimah ah hian nangmahni mi ten an rawn hmuh a, an rawn share theihna tur hian keimah hian in awm si lova, in thinlung hi thianghlimna nen i in rawn luhpui si lova, biakinah hian in rawn lut a, A tha takin Pathian thu in ngaithla ve a, thenkhat te phei chu ngaihthlakna chang pawh hre lo, mu thu chu a mu thlu tluan chhuak ta mai te. Tin, chuti laiin hei tunlai khawvelah chuan a mak riau mai ka ti a, Pathian kan ṭih loh dan leh kan zah loh dan hi biakinah te hian sah dah te hi hmuam chungin kan inkhawm duh a, ei tur te hi kan keng lut duh a. A mak riau hi ka ti a, ih kan tak lo em em tawh chuvangin ih hetiangah hian ih thi reng siin nung hming pu chungin ka inthianghlim a in lo kal a, in rawn inthawi thin a, Ka lawm zo tawh lo a ni. Hei hi thlarau lungchhia inchhir a, ka lam lo ka lam lo hawi a, inthawina te hi ni ka duh zawk ni. A tih nun rama hi rawn zir chiang ula chuti chuan ka inah te pawh hian rawn kal tawh thin ula, tun dinhmuna in rawn kalna hi chu biakin hi in ram chhunga rorelna ka rawn thlen hunah ka rawn thlen tir hunah chuan biakin hi In himna tura in ngaih hmunah hian in thihna tur hun a lo la thleng dawn a. Chuvangin chu in thihna tur hun lo thleng tur chu a tak tak rama in luah hmain inthawina nung leh thianghlim, Pathian lawmtlak ni turin in taksa, in rilru, in thlarau nun hi rawn hlan tawh thin rawh u. Zoram mipuite u, Thireng sian nung hming pu hian ka hmaah hian rawn inkhawm tawh lo ula ka lawm zawk. Tunin rawn lan chhuahna hi chuan ka rilru tihnain inchunga hremna lekna tura hi min ngaihtuah chhuah tir mai mai a ni sim tawh teh u tih hi Pathianina kan ram dinhmun hi min hmuh tir dan hian a dik tak chuan a hmutu leh a hriat tirna dawngtu nih hi a lawmawm loh riau hi ka tia hrehawm ka tih chang hi tam khawp mai a, ka lo inkhawm ve reng thin tho bawk sia, a inkhawm inkhawm a ti lo khan khati zawng khan min hmuh tir chuan e kei hi kei hi inti inti kha a awl ta riau mai a ni. Keimah nun min thiahna tur zel atan te pawh heng hi a rawn thleng ve zel ni tiin ka hria maw. Chungah chuan thireng sia nung hming pu in nihna in ti lang a ni a tia. Tichuan ka ina in lo kal a, in tawngtai danah pawh hian thireng siin nung hming in pu a ni a ti a. Hei Samari hmeichhia leh Lal Isua an inbiak khan Hmeichhia he tlangah kher lo pawh, Jerusalem-ah kher lo pawh Pa chibai buk hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Chutianga chibai buktu tur te chu Pain a zawng mek a ni. Chu chibai buk huna chu tunah hian a thleng mek, a thleng tawh mek a ni tia a lo sawi a kha. Tunah hian kan ram hian kan thleng pa ta reng reng lo a nih hi a tih tur khawp hian kan lang tlat mai a. Chu chu Pathian inah kan kal khawm a, biak inah kan kal khawm a, kan han tawngtai rual thin ta a, tah chuan kan tawngtai danah te hian lehlamah chuan I ring taka au tur phei chu ka ti vek chuang lo a, tam tak hi chu mahni pawhin kan hre lo anga tih tur khawpin kan tawngtai ring ngam tawh lo va. Tin, kan han tawngtai a, subject tura i inkhawm hruaituna rawn tarlan chin a kha kan han sawi a, kan duh tawk em em a. Khami piah lama khatih laia thlarau ina keimahnia tawngtai subject min lo pek te, tin thupui tarlan te pawh kan nun lamah thlarau atanga lo chhunzawm belh tura min pek te pawh hi tunah chuanin kan sawi hman tawh mang lo a, thlarau a subject a tawngtai tur dawngtute tan phei chuan kan tawngtai rual dawn cheu a, rei lo te ah a han nghal duak zel mai a, heng te hi Thenkhat tam takin a tawp khar tum hrim hrim tia lo sawi sel leh lo sawi hnawm tawk khan lo awm ve leh bawk a. Tawngtai te hi a har em em a, ring takin han tawngtai la, ring takin au rawh inren suh tia zawlnei ziak kan hmuh te kha han chang chawiin tawngtaina te hi han au ring deuh la, ring deuh deuh a au farisai an lo ti leh a, tikhan tawngtaina te pawh mian dang chep zo vek a chu tih rual chuan thlarau a tawngtai dan erawh hi chu kan zir chu ngai khawp mai ka ti maw. Pathian Pathian au a bia a inngai si. Ka tawngtai hi a hlawhtling em? Engtin nge min chhan? Ngaihtuah letna nei miah lo a tawngtai ve mai chi hi kan tam zawk tawh mah awm mai aw hi ka ti thin a. Mi thlarauah an tawngtai tawh chuan a chhe zawngin a chhan nan hmu emaw, a malsawmna zawng zawngin an hmu emaw, an An hmuh apiang Pathianin a rawn chhanna apiang kha thlarauin a lo hmuh viah tir a. Chu tak chu tawngtainaah hian Pathian thlarau a tawngtai leh tawngtai lo lan lo lan chhuahna chu i a rawn let ah chiah hian Pathian hnenah thlarau a tawngtaitute chuan lawmthu an lo sawi thin a. Tam zawk hi chu A awm ta lo a niang, Pathian hi ka dil a, ka dil a, ka tawngtai a, a ka tawngtai, ka tawngtai a, ka hlawhtling zo lo, ka pei a dawng tih tam tak kan awm thin a. Mahse, tihian ka nuna min hmuh tir ve nah chuan kan Pathian hi kan tawngtai chhanah hian a ngawi hlen ngai lo tih hi ka dawn ve dan a ni tawp mai a. Chutah chuan khalai kan sawi pen duh zawk nachhan chu tawngtai danah hian kan ram ringtute tawngtai dan kalphung hrim hrimah hian I thi reng sia nung hming pu kan nih lan chhuahna a tam ta mai a. Chu chu keimah hi chuanin Pathian atanga ka dawn ka ti lo thei lo a, kan sawi ve tawp mai ang a. Kan tawngtai reng reng hian tunlai khawvel sualina min chim nasat tawhna hmunah Setana bitute an awm mekna hmunah hi chuan tawngtai reng reng hian ka ti thin a. Mi piangthar Pathian ringtu tawngtai thang nia ka hriat a, Thlarau a Lalpan min ngaihthlak tir tak tak hi chuan keimah nun rama min hmuh tir leh min hriat tirna a rawn inhawn tum hi chuan Thlarau a tawngtai leh tawngtai lo hi min thliar hran tir thei em em mai a. Tah chuan i chuta min hmuh tir tel a chu mi Pathian hmaah an tawngtai a, an tawngtai hian Lalpa an ti mai thin a, tih tur pawh a ni reng bawk a. Mahse, Lalpa kan tih hian tunlai khawvelah chuan thil hi a nihna dik tak hi kan duh tawh avangin Pathian pawhin amah address na dik tak hi hriat a duh tawh avang hian a pawimawh ka tia chu Kan Pathian biaka hi Lalpa kan Pathian chungnung ber han tih kher te, tin kan Pathian engkim ti thei han tih kher te, kan Pathian ropui ber han tih kher te hi a tul ka ti thin a ni. I a chhan chu tunlai kan ram Kristian nun ringtu tawngtainaah hian thil hmuh tur an beisei hmuh awm si lo hi a tam em avang hian tunge a biak zawk tih min buktu hi an awm tawh a ni. I chu taka chu ringtu tam tak hian kan hre miah lo a ni. I a chhan chu hei tunlai ah kan ram zim te ah pawh Damdawi a ruih theih thila inhmang tam tak an awm a, zu in mi tam tak an awm bawk an awm bawk a. Tin, Pathian ngaihsak miah lo, mahni nawmsi bawlna ringawta lo tal ve hrim hrim te pawh tam tak an awm ta a ni. Chung ho chuanin piangthar biakina inkhawm thin, thilpek pe thin, tawngtaina an ngaihthlak hian Kan tawngtaia Pathian hming kan lam Lalpa kan tih hian Setana kan Pathian nge a biak Pathian nung engkim ti thei te hi min buk ve ta tlat mai a. Chutah tak chuan kan Pathian hi a dik tak a hming hi address hi pawimawh ka ti thin a. Kei chuanin ka sawi hran deuh kher thin a ni. I Lalpa kan Pathian Chungnung ber tih hi ka hmang tam deuh ver a, chutiang chuan a hming address te pawh hi lo pawimawh khawp mai ka tia, a tawngtai a tawngtai ve si a, mahse a nunah hmuh tur awm si lo a, min tutu hi an tam thei khawp mai a, chutah tak chuan ka Pathian biak kha ka tu nge ni zawk ang tih kha min hmuh danah khanin Pathian nung Min, Pathian an tih tak tak a hi ani hian a biak ka ring lo min tih phah thei ta a ni. I chutiangah chuanin kan nun te pawh i fimkhur a ngai hle mai ka tia. Tin, i min kher kher an ti mai thei a, i ka thlarau lam nun Pathianin a min buatsaih danah hian thil hi a kher kher zawnga min kalpui hi a awm zeuh zeuh ta. Chutah chuanin i a ngaih pawimawh em em mai a chu. Hetia Pathian hming address a kan han lam dik tak tura lam lo ho hian ka ti mai ang chu. A ngaithlatute tan ngaihthlak a nuam chiah lo mai thei a, mahse a nihna dik tak a ni tlat sia ka ti a. I tawngtai vawi khatah hian i tawngtai thang deuh ho pawh hi A mak ka ti em em a, thlarauin ka lo ngaithla ve thin a Pathian zarah. Tawngtai vawi khatah hian vawi sawm te, vawi sawm panga te, vawi sawmhnih te Lalpa tih hi kan awm deuh nuk mai a ni. Kha kha i ka va hnawl vek phei chu a ni lo va, mahse Pathian nung biaka thlarau a tawngtaina nunah chuan Pa hrechiangtu tawngtaina atan chuan i A kalsan a hun tawh ka ti em aw? Entir nan ka fapa in i thil min dil tawh min dil dawn ta a, A thil min dilna turah chuan ka pa chutiang chu ka mamawh em mai a, i a rem ang em ti sela vawi khat ka hminga lam kha a tawk viau ka ti a. A hnuah ka pek hma chuan ka pa chu chu ka duh sin min min pe thei dawn lo mi rawn ti leh ta sela chuan a hnu lawkah ka pa rawn tiin min va pe har ve rawn ti leh sela tikhan vawi khatah a thil dil vawi khatah khan Ka pa a tih kha vawi tam tak vawi sawm vel kha rawn sawi ta se. Pa tan chuan enin awm zo zai vawi khat min koh kha ka hre tawk. Ka hming pa hmingi lama min koh tam avang khan ka pekna tur che hi a hnaih phah chuang lo tih kha mihring dinhmuna in hmachhawnna pawh khan a chhan dan tur kha a lo lang sain ka hria. Chuvang chuvangin helaiah hianin i tawngtaina te pawh hian kan inzir deuh hi chu hun ta khawp mai ka tia. Pathian tan hian i hei Bible ah sawi a Lalpa Lalpa min tina zawng chu vanram an lut lo ang a ti tlat a. I chuvangin Tawngtai vawi khatah Lalpa ti chen ho hi Lalpa Lalpa min ti na zawng leh thinlung hlan lo tute tawngtaina em mawni aw tih mai tur khawp hianin i Pathian hming hi kan lam nasa em em a, mahse kan lam hian i thlarau lam nunah hian zawm tlak leh chhan tlak a kan nun a rawn hmuh si loh hian a hming lam tam viau sia lam thlawn satliah mai kan ni ang tih kha chu a hlauhawm tel hle thoin ka hria. Hengah te hianin ka tia tawngtainaah hianin Pathianin a thireng siin nung hmingin pu ni in tawngtai in tawngtai a, mahse a tak tak ram in nunah a lo thleng thei si lo va. Tin, in dila in dil ang te ka rawn pek chang chuin a ka duh dan angin in nunpui leh thei chuang si lo a. Chuvangin Ka tan hianin enkawl thiam in har em mai, in tawngtai thinna te pawh hi a tak rama lo thlen hian in hrethiam leh chuang si lo va, chuvang chuan tunin dinhmun nun hi chu a lannaah chuan in nung a, in thi a, thi reng siin nung hming in pu hram hram cheu ni. A hmingin in tawngtai Nge ni, keimah hming ni lovin i nangmahni mihring mihrinna atang hian a hming chauh hian in tawngtai emaw ni chu aw tih tur hi he Zoram luahtu Kristian te hian in hmang ta a nih hi thlarau a tawngtai hi lo zir tawh ula tichuan i in tawngtaina hian awmzia nei anga nangmahnia A lo let pawh hi in hmu fiah thiam tawh dawn a ni. Hetah hian lemchang emaw thi reng sia nung hming pu hian tawngtaina hi rawn kalsan ula, tawngtaina nung inthawina nen ka hma rawn lang tawh rawh u tih kha kan ram Kristian nunte tawngtai danah khan min hmuh tir tel dan kha a lo ni leh ta a. Tichuan I helai nuna min hmuh tirah hian a mak riau a, Pathian hianin a thil min hmuh tir reng reng hi keimah rawn thlen danah hian pathum point thum te point li te Pathian number mil deuh zel hianin thu reng reng hi a hlawm khatah hian min pek hi a ni deuh zel mai a. Chu chu helai pawh hi a palinah chuanin Hei, thi reng hian nung hming in putna, in lan chhuah tirna pui em em, in hman uar em em tun thlenga i Zoram chhunga in buaipui leh in hman tangkai chu thuhril rawngbawlna hi a ni a. Thuhril rawngbawlnaah hian thi reng siin nung hming puin ka thu in hril nasa lutuk hi in inbum nasa em mai a, chuvangin i kawng dikah in kal thei tawh lo a nih hi. Kawng dik nei hriat kha a lo dik lo ta nia chantirtu hi tam tak an awm avangin i thuhrilh kawngah hian thi reng sia nung hming puin Pathian thu ka thu in hril thin a, midangin an nung amawn tia an han ei ve dawn thin a, an han in ve dawn thin a, mahse nung lo na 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 chu an han ei an han in khan an nunah awmzia a nei rei tak tak lo va, buaina in siam sak a, thu in hril a, tak tak ram a hriltute pawhin in luah si lo avangin Mahni dai loh ram in sawi a, mahni luah loh ram in sawi a, a hlutna pawh hre miah lovin hlu tak leh ropui tak leh innghahna tlak leh hahchawlhna thlamuanna a nih zia te, chumi tel lo chuan, chumi ring lo chuan, chumi hre lo chuan chatuan ram a thlen theih dawn loh tiin Thu inhrilh a in au nasa em em a, Zoramah hian thu hrilh rawngbawlna hi a tam em em mai a, mahse thu nung lo hi a ri nasa lutuk hi. Thi reng sia nung hming pu thu hriltu in ngah lutuk hi, hei hi in insiam that a, in inpaihthlak ngam a ngai tawh khawp mai, thlarau a pianna nei si lovin Pathian thu an hril te hi Ka lo hmuh danah cheu chuan e nge Setana tirh koh hmuh hian ka lo hmuh sak cheu a, chuvangin ka hmun thianghlim hi an ti bawrh bang mai mai a ni. Pathianin a tia a dik tak chuanin a hrilh hriat tir nih kha. Heng lai thu ah phei chuanin a hril ve tu lo nih phei chuanin a zahthlak ngawih ngawih hian hriatna ka nei a. Thu inhrilh a, inpuang a, thu hrilhna kawngah hian thi reng siin nung hmingpuiin thu inhrilh a, innawn ka rawn en tak tak a, thu hriltu khan a rah a chhuahpui leh chuang si lo va, chumi rah chhuahpui si lo chuan midang rah turin in zirtir ve leh bawk sia. Hei tak hi in inthlak loh chuan ka thuhrilh rawngbâwl hna thawktu tam tak hian tuna in thuhrilh hian thiam lo a chantir chunga mahni lu chunga meiling chhek khawm in ni tih hi lo inhre tawh ula, thunung Pathian thu tak hi Thlarau a Lalpana pek chu hi sawi ngam turin lo inbuatsaih tawh ula, a ruat ten inhrilh a, a koh leh a thlan a te, a hriattir a pek a te hian sawi tawh turin thuhriltu te, Pathian thutak puangtua inngai te hi thi reng sia nung hmingpua thu inhrilh avangin inthlak danglam a hun ta. Rah chhuah min ei tur an hmuh theih nan i helaiah hian thi reng sia nung hming pua thu hril tawh lovin nunga Krista Pathian hnen atanga thu nung in dawn dik tak hi sawi ngam ula, mi hriata a ngaihthlak nuam leh tute na tute emaw nat hlau hrim hrim a Pathian thu a hrul a sawi emaw a hel zawng a sawi emaw hi chu sim ta ula, hei chu thi reng sia nung hming pua thu hriltute an ni, hei hi kalsan tawh rawh u. Mihring tih lawm tuma rawngbawla thu hriltute hi ka ngaithla peih tawh lo va, malsawmna ka vur thei tawh bawk lo va, Hemi thuhrilh rawngbâwl hna thawktute hian ka nun hi an ti lungngai a, ka ram an ti zau thei bawk lo va, hmun thianghlim an ti bawrh bang a, he thireng si a nung hming an putna thuhrilh rawngbâwlna hi chu huaisen taka ka dik lo a ni, ka thuhrilh hian keimah pawh min ti nung zo lo a ni ti ngam a, kir ngam turin he Zoramah hian thireng sia nung hming pu thuhriltu tam lutuk khi lo hriat tir la, lo hrilh la, lo puang la, lo au chhuak rawh min tih thu ah hian a rawn tel ve tlat mai a maw? A va han chiang, a va han em ve le aw. A ropui lutuk. Khalaiah khanin a ngaihnawm lutuk. Umm ka kah ni e Pathian ina kum li chhunga a thu pawimawh min pek te zinga mi a lo ni tel ve leh ta. Tichuan a rei ti tawh em? E rei lo e rei lo e. Umm Pakhat leh atanah chuan khami thireng sia nung hming pu ih min hmuh tirna lam thu kha chu kan duh tawk mai ang a, a bak kha sawi tur tam tak chu a la awm thei na chungin min pek chin ka dawn chin ramah khan duh tawk rih mai lo maw. Tichuan a pakhat leh ah chuan Kum 2023 kum khanin kan inchhunga Pathianin a min kohna hi a ni ve thung ta a. Chu chu min kohna a nih rual khan Zoram min kohna a kha min hmuh tel tir zel ta a ni. Chumi min kohna chu hetia thut phah seia ka thu mai mai a kha ka tho thut a. Sitting room long chair ah hian ka insawn phei a, chuan ka mu a, kan mu kha keimah hianin thu lo thleng kha a awm ta, chumi thu lo thleng awm a chu khawiah ngei awm tih ringawt mai kha thu kha lo thleng ta a ni. Chuan ka au chiam chiam mai a, khawiah ngei awm ka ti ring deuh deuh khan ka au a, I awmna Lalpan hriat a duh, khawiah ngei awm i awmna hriat tir rawh ka tia ka au chiam chiam e thut phah sia khan i chutah Pathianin a khawiah ngei awm tia min rawn hriat tirna hmanga a thu min hriat tir zuia chu kha Genesis bungthum changkua khanin Adama e Pathianin a kohna kha a lo lang a. Eden huana dah laia a thu zawm a thianghlim taka a thu anga nung tura a tih laiin rulin rulin a rawn bum avangin a awmpui tura a siamsak a pek hmeichhia rulin a rawn bum a, Setanan rawn bum a, a bum avangin ei loh tura tih theirah an lo ei ta, chumi an an ei tak ava a ei tak avanga a pasal a lo pek ve a, chutia A pasal a lo pek ve na atanga Pathian laka an hranna Lalpan a lo hmu a lo hriat reng si. Adama ten kha thila kha a hriat ve an rin lo avanga sualina a bumna kalkawng an lo zawh hlawhtlinna rawn lang chhuak ta hmuh theih a hriat theih a awmna tur atana Adam khawiah ngei awm tia a rawn kohna lai nun kha a lo thleng zui ta. Tah chuan Adama chuan i thawm ka hria a, ka hlau ta a, ka biru ta a ni tia. Tichuan saruak ka nih ka inhria a, saruak ka nih ka inhria a, ama mihring nun lama inthiam lohna leh zahna khan a lo tuam chhah tawh avang khan Pathian aw a hriat avang khan a biru ta. Chuan Pathianin a kova awmna a hre reng tho va, mahse chuta a awmna hre reng chunga a koh chhan ni ber nia lo lang ka thinlung lama min hriat tir na lamah chuan khawiah ngei awm a rawn tih hian amah a nuna thianghlimna awm zawng zawng te Pathian nena hmangaihna insuihzawm a thianghlim taka nung tura An inzawmna leh an lo inpawlhlimna thin a kha Lalpan a nunah a hmuh tawh lo avang khan ama nunah khan Pathian thianghlimna hmuh tur a awm tak lo avangin kha tak kha Lalpan a zuk ko ta kha nia. Mahse, Adama hian a hriat khan Pathian dan bawhchhi a ni tih a inhria a, ei loh tur tih a a hriat tir a lo ei ta tih a inhriat avangin leh saruak a dih a inhriat avangin Pathian a hmu ngam lo a a lo biru ta kha a ni a. Tichuan, Pathianin an hmuh khan i saruak i nih tuin nge hrilh che ti a, rulin a bum avanga saruak a nih a inhriat chhuahna te an sawi na chungin hei i awmpui tura hmeichhia mi pek hian ei loh tur i tih kha rul a lo kal a, a bum a, a lo va, a ei ta a, min pe ve a kei pawhin ka ei ve ta a ni a ti a. Tichuan Pathianin Evi an ko leh a, Hmeichhia engtizia nge ni ta i a ti a, mahse ani pawh chuan rul a lo kal a, min bum a, i ka lo ei ta a ni a ti ve leh ta. Tah chiah chuanin he an thuthlung lo inhlan chhawn inmawhpuhna hi i Khawiah ngei awm tia min koh min koh lai hian a rawn lang chhuak ta. Kan ram chu, kan Kristian nun chu Pathianin a rawn kohna hmunah hian a chhangtu chhanna dik tak rawn lang chhuak chu inmawhpuhna a ni ta a ni. An an inmawhpuhna nun rawn lang chhuak a kha Adaman a nupui a mawhchhiat a, a nupuiin rul a mawhchhiat a. Tichuan, he inmawhchhiatna hi kan ramah hian a lian ta em em mai a, a ringtu leh ringtu pawh Pathian thu tak keimahni a lo thleng tur te kawng dik zawk kan zawh a, kan luh a, kan awmna tur hmun lo lang te, tin, kan duh loh leh kan beisei loh tha kan tih miah loh hmun ah kan awm hun te tikhan hun kha a inthlak a inthlak a, kan tum loh deuh deuh kan dai luh chang te a lo awm thin ta. Chungah chuan Mi tam zawk chuan heng kohhrana harsatna awm te, chhungkua buaina lo awm te, khawtlanga harsatna lo awm te, ruihtheih thil lo tam lutuk te, nula tlangval nawmchenna hursualna nasa lutuk te, heng kawng hrang hrangah hian thil tam takah hian mawhpuh tur kan chawng a, kan inmawhchhiat tawn nasa em em mai a. Helaiah tak hian Adama hian, Lalpa, i dan ka lo bawhchhe ta, thil ka ti sual a, min ngaidam rawh, ka ti tawh miah lovang ka sim ang, ka nun thianghlimna kha min pe let leh rawh, min pe leh rawh, nangmah nena len leh hi len dun leh hi ka duh ni, tiin lo chhang ni sela, tun anga dinhmun an chhia hi a chang lo mai tur a nia hi ka ti thin a, tichuan Tun kan dinhmunah chuan kha inmawhchhiatna nun khan kan nunah kan thlahtu, min thlahtu te an nih tlat avang khanin kha kha a rawn cham chho zel a, a rawn kal chho zel a, kan inmawhchhiat a. Kohhran a lo ngui leh harsatna kan tawh pawhin inmawhchhiat tur kan zawng a, tin, khawtlangah harsatna a lo tawh deuh pawhin mawhchhiat tur kan zawng a, chhungkua Tiang chuan a lo ni zel ta a, mahni nun lam in en nachang kan hre miah lo a, mi dang hlir kan en ta a, heng zawng zawng lo chhuahna chhan harsatna kan hmachhawn te, buaina kan hmachhawn te, beidawnna kan chunga lo thleng te, rona lo thleng te, rilṭamna leh tuihalna thlarau lam nuna kan tawn kan chan ram rawn thleng zawng zawng te hi keimah vang a ni han ti ngam zel ila chuan Pathian hian heng kan awmna hmun te hi hriattir ila Lalpa heng zawng zawng lo chhuahna chu kei hi ka awm lohna hmun turah ka awm a, ka tih loh tur ka lo ti thin a, I dan ka lo bawhchhiat vang a ni, heng lo thleng hi i midang ka lo mawhchhiat a, keimah lawm le ka lo nih le inti ngam zel ila chuan khawiah ngei awm min tihna tawngkama hi kan awmna hi Lalpan a hre chiang mai tur hi a nia, mahse keimahni lam erawh chu i kan inphen bo tlat a, i min kotu kohna hi hre mai la, kan hriat dan a dik lo a, Samuela'n a puiin a ko maw ti tlat ang deuh a hriatna te kha tam tak hi chuan kan nei a, aa min kotu hre chiang lo hianin thil hi a hriat theih khawp mai a, chuvangin tuna min kotu min kohna hi Khawiah ngei awm a tih hi a tak tak rama chhang thei tur chuan sum ngainatna hmunah ka awm ti ngam ila chuan Lalpan he hmun atang hian min hruai chhuahna chang, min hruai chhuahna kawng, min hruai chhuahna tur hi a rawn lang ngei ang mawle tih hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Kan ram hi dik tak chuan Sum ngainatna hmunah hian kan awm tak meuh meuh a, e nge ni Bible-ah kan hmuh tangka sum ngainatna chu sual tinreng bul a ni tih. Sual tinreng bulah hian engati nge kan ram ringtute kan cham tlat mai le kan e nge ni kan inben bel tlat mai le tih hi ka nun ramah hian A awm lian khawp mai a. Heti laiah hianin ti hian han sawi ta ila, Pathianin a min hmuh tir zelna chuan a sawi pawh hi a hrehawm ka tia, thenkhat tan chuan a ngaihthlak a nuam lo mai thei a, mahse kan ram nihna dinhmun hi a nuam em nuam lo maw, a tui maw tui lo maw kan hriat a, ei tura kan chhawp hrim hrim hi chu a tul tawh tho sia tih lai hi Pathianin a min hmuh tir dan a ni. Sum ngainatna hmunah hian kan cham tlat a, hei hi sum tel lo chuan engmah tih theih loh kan tia, a dikna chen chu awm teh meuh vang a, mahse Pathian Thlarau Thianghlim keimahni nunga inlan tur ai mah hian I sum hi kan Pathian ta niin a lang tlat mai a, chumi lo lan chhuahna chu i Pharaoh khanin Israel fate sala a chhawr vak lai khanin leirawhchan kha a siam tir vak mai a, a ni khatah khan siam pawn siam hnem viau mai, patling tam takin a khatiang a siam ta na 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 chu veng tu hnuaiah thawh tam loh hlauin thei ang tawk tawkin a re thei. A taksa hrisel leh sel lo pawhin, a dam leh dam lo pawhin thawh chhuah tam lo an hlau a, vengtuin an ven tlat avangin an thawk tang tang a, tam tak an rawh chhuak thin a. Mahse, khatih lai khanin Pharaoh kha a lawm thei tlat lo mai ni chu. An thawh chhuah khan a lawm zo chuang tlat lo a. E, tihian an phun chiar a, eng eng emaw hi an sawi an sawi a, An ninawm em mai. A aia tam hi an thawh chhuah theihna turin an lei rawh chan hi a letin tihpun tur an rawn ti a, tikhan a hma thawh chhuah pawh kha a tam ve tawh tehreng nen lawm viau tawh awm tak. Paro thinlung chu i lawmna hmunah a lut thei lo. Thawh chhuah tama lungawina hmuh tlat kha tum avangin tah chuan a letin an han tihpun sak ta, an chhawr dan erawh a ai nasain an chhawr a, vuak leh sawi sak leh rethei leh khatiang dam tha leh tha lo pawh an khat vekin an hrut a. Patling tam tak mittui tlang zawih zawihin tap leh rum chungin leirawh chan a let a rawh tam turin tan an han han la ta a. Tah chuan a let a tam an han thawk chhuak a, a la lawm chuang lo reng reng a. Kha tak kha kan ram nun hi a ni tih hi min hmuh tir dan chu ti hian kan sawi ang a. Kohhran reng reng hian tu kohhran pawh kan ni a, kohhran hi tiang kan sawi kan sawi chuan kohhran sawi chhia leh beiah hian min ngai maiin ka ring a, mahse kohhran hi ka bei miah lo a, Pathian thianghlimna leh Pathian tak Pathian thu Bible hi kan ring a nih chuan a nih dan dik taka Pathian rawngbâwl tura kan insiam thar hi a ṭul tawh em avang hian miin an sawi duh lo leh an sawi hreh em em kha sawi a ngai tlat zel sia. Hei hi mihring lam ngaihtuahna aṭang chuan a hrehawm ka tihna a awm a, mahse thlarau lam thu erawh chuan Lalpan min pek a nia miau avangin A thu zawm lo ngam si lovin kan puang zel chu a ni mai si a. Chuvang chuan heti laia Paro nun ang chiah Zoram Kohhran tinte in awmna chu in member te an thawh chhuah theih tawk an rawn thawk chhuak a, in hmuah an rawn dah khawm a, mahse in lungawi lova a ai tam in hmuh theihna turin Thahnem ngai takin in zirtir a, an hnenah thu in sawi a, malsawm dawn let na ni in ti a, tichuan in nawr seh bet tlat a tawpah an rilru ngaihtuahna a buai a, heti chung pawh nge a tlem an tih chuan khawnge a ai tam tih tum ve hram ang u tia statement ten chhuah a tikhan a tlem leh tam te lo lang a, Khangah khanin i a tak tak ram Pathianina min phut na zawkah chuan thinlunga an mahnia a lo lang tawk leh an phal ang tawk lawm taka pek kha Bible-in a min zirtir a nih lai khanin tam thei ang ber thawk chhuak turin in inzirtir a, in hmuh tawk a in lungawi lo va, a ai tam hi aw, a ai tam hi tih leh tum hram ang. Pathian hnenah ka hnenah in rawn dil a, a let tam tak malsawmna vur turin min ti a, a ai tam pe leh zel thei turin kan nuna thawk turin intia in tawngtai thin a, a tha reng mai. Mahse, in rawn pek dan leh in rawn hlan dan te i Nangmahni nun lamah thianghlim ve tam tak awm mah se, a dawngtute an lungawi chuang lo a nih hi. Heng lungawi thei lo sum ngainatna hmuna tang tlat hote hi Pharaoh anga thawhchhuah lungawi lo te, lungawina nei lo te an ni. Zoram Kristian te hi chutiang hmunah chuan Kohhran in in enkawl tawh a, chuvangin he in dinhmun hi Thiat a, mihring thlarau lam nun atanga a chhuak mil zel a, sum hi keimah tana inhmuh thianghlim theihna turin in insiam danglam, in inthlak danglam a ngai ta hle mai. Tuna inngainatna hi a tha a thahnem in ngai a, hmasawnna in ngai a mahse sual tinreng bul a nih hi lo hre rawh u. In hriat tawh in sawi fo thin ni mahse a tak rama in luh chilh dan hi ka lo hmuhpui dan cheuhah hian sual tinreng bulah hian in awm a in tang a ni tih kha a rawn sawi chhuah leh dan chu ni mai a maw? Chu chu a ngaihthlak kha nuam chi a lo mai thei mahse a ngaihthlak nuam hlir hi Pathian thu hi sawi tak tak theih tawh bawk si lo va, chuvangin a hriattir te hnenah chuan khatia a nih dan anga sawi kha a tul tlat si khan sawi bawrh bawrh mai a nih kha. Tichuan a dawt leh chuan Zoram Kristian te hi enga tinge ka ka zawn chhuah ram thlarau a ka chen chilh ka kalsawn lovang cheu ka ti, in hnenah ka awm zel ang ka ti a, ka tiam cheu thlarau thianghlim nei ro ka ti a, thlarau thianghlim in changa harhna in dawng a in changa chutiang harhna dawng leh chang Keimah avanga hlim leh lawm, ropui taka hlim taka hun hmang thin te in ni si a, mahse enga tinge ka lakah hian in hel fo mai a, ni tin emaw, kar tin emaw, englai mai pawh hian Thupha chawina hi in nunah hian a tam em em mai le. Thupha hi chawi tur chu ni, a hunah chuan, a hmunah chuan, mahse Ka hrilh thin cheu in lo sawi tawh thin ang khan hmeichhia uire lai an man a, ka hnenah an rawn hruai a, tichuan a rawn hruaitu ten an man chian dan thu te an sawi a, danah chuan lung a den hlum tur a ni tih thu te an sawi a min hrilh a, tah chuan ih chutiang an han sawi an han sawi takah chuan Sualna nei lovin deng rawh u ka ti a, sualna nei lo tu man lo awm si lo a, pakhat te tein an relh bo zeuh zeuh a, an relh bo zo vek a, a tawpah chuan ka hmaah chu hmeichhia chu a lo awm ta, keimah nen chiah kan awm ta, hmeichhia tumah inthiam loh an chantir na che nge, kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, amaherawh chu kal la ti sual leh tawh suh a ti a. Vawi khat ngaihdamna Pathianin a pek, rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih, min ngaihdamna, kan sualte sin lar anga awm tawh leh sen duk a awm tawh, Krista thisena min silfaina ngaihdamna kan chan tawh hi a ringa a hmaah hian lawm thuse kan duhna hi thlen mai tur kan nih tawh laiin kan tawngtai apiang hian tih tur khawp hian Sual thupha chawina hi kan nei reng mai hi Lalpa lakah hian ngaihdamna hi kan chang zo zai dawn em mi aw tih hi a ngaihtuah theih khawp mai a, Pathian hian enga tinge thupha in chawi reng niminah ka hma in lo kal a, in tawngtai a, Lalpa thil kan lo tisual leh ta min ngaidam rawh in ti a, A tu ka lo nia, thil ka lo ti sual leh ta, min ngaidam rawh in ti reng. Ngaihdam nei si lo hian eng atia ngaihdam in dil reng le. Heti tur hian ka hring lo cheu a, ka thlang lo cheu a, ka ko lo cheu a. Ka thupek zawm a, malsawmna leh anchhia ka dah karah pawh hlim tak leh lawm taka lawm chunga rawngbawla ka hma a dinga kal zel tura inhnung ka dal emaw, inhma ka hruai tum emaw, chutiang ka nun tawmpui tura englai pawha ka thlan te nih laiin engatinge Pati awih lo te, thu awih lo deuh te anga thupha in chawi reng mai, sual thupha chawi in ti reng mai hi a dik tak chuan thupha chawi ngai lo hian awm tawh ula ka duh teh reng nen hian thupha in chawi reng mai hi enga ti zo zai nge thil hi in tih sual reng mai le ka thlarau in ka luah te hnenah chuan Zohana hnenah ka sawi a, Aaa, Kei min zawmtu, ka thupek awia zawmtu te, ka rawngbawltu leh ka hnungzuia min thlangtu leh min hrechiangtu te chuan thil an tisual thin lo a tia, chumi hnuah thil an tisual thei lo tih hial khawpa rawn sawi ngam khawpa Pathian mi ruat te an lo nih laiin nangni pawh chutiang tur chuan thisenin ka lei cheu a, Ka taksain ka tlan tawh cheu a, in sual ngaihdamna turin Kraws-ah ka thi a, ka ngaihdamna cheu in chang tawh a, chuti laiin i min ngaidam rawh. Thupha ka rawn chawiin ti reng mai hi. Hei ai hianin tuarna hmunah te min hruai ve tawh la. Tuna Ngaihdam dil a intawngtai reng ai hian a tun dinhmunah chuan ka hmang thin che min hmang ve tawh rawh. I tuarna cross kawng hi zawh turin min zirtir ve tawh rawh, chu hmun chu min hmuh tir ve tawh rawh ti ve tawh tur a hun ngaihtuah chuanin a zirtirtu ni tawh awm hi enga tinge thupa chawi a AOB naupang chhia ang leka a pa min ngaidam rawh ti reng maiin awm hi A dik tak chuanin khawiah ngei awm tih tur hi in ni lo thei lo a ni. In awmna hi in chiang lo a ni. Chuvangin in awmna hi hre chiang ngam teh u. Ngaihdam dil reng ringtu nih hi maw? Pa in a fa ngaihdam dil reng hi fa tha a dah ngai lo. Chuvangin Pathian in Pathian ka nih avangin ngaihdam in dil reng chuan ka lakah hian fa tha nih in hlawh dawn lo. Tih hi Pathianin a min hmuh tir dan a nia. A va han chiang em. A va han i buai thlak em ve aw Lalpa ngaihdam dil reng maw kan lo nih. Chuti nih chuan i hmangaihna min hmangaihna tluk hian kan hmangaih lo che a ni tih erawh hi chu a chiang reng mai a. Hmangaihtu hmangaih letna chuan a duhzawng tihsak kan tum thin a, mahse Hmangaihtu bulah ka nupui bulah entir nan a thiani vawiin chu i duh loh zawn ka awm tlat mai min ngaidam rawh a ti ti ta ila ka hmangaih tawk lo a ni tih kha ti lang chiangin sawi ngai lovin a duh loh zawng kha tih ka tih chuan chuvangin kan Pathian hian min hmangaih lo a ni ka lakah hian an hrang a ni min sawm lo a ni anmahni an ka cheng lova ka awm ka awm lo a ni tih hi an ti lang chiang em mai a chuvangin khawiah ngei awm tih hi i au chhuah ngai a ni an awmna kan awmna Zoram Kristian te in awmna hi thupha chawi reng hmunah kan awm e Lalpa tunah chuan nangmah lawm chunga rawngbawla i hma hmangaih let ve thei tur chia i awmna hmuna awm turin kan rawn inlan ve tawh nge ti ngam ve tawh ta che u min ti a ni. Umm a va han chiang em ve le. Umm A ngaihtuam bawk si. Aw e helaiah hianin e tihian sawi leh ta ila a pathumnaah hian e Kan ram hi kan awmna hmun dik tak Pathianin a hriat duhna chu i kan harhna chungchangah hian a nia. Kan harh zing tawh khawp mai a, mahse kan harhna hi i han ngaihtuah vang vang hian harh reng si a, nichina kan sawi ang khan harh reng si, thi reng bawk si kha a nih theih riau na helaiah hian a lo langin ka hria. Pathianin khawiah ngei awm a tih hianin kan ram chu Pathianin min hmuhtir danah chuan Faro thinlung khauh deuh harhna harh ang khan, Faro thinlung khauh deuh harh thin harhna hmunah khan kan ram Kristian chu kan awm tih hi Pathianin a min hmuhtir dan a ni ta. Chu chu ti hian min hriattir danah chuan Israel fate Israel fate sala an tan khanin Mosia kha Pathianin A beram venna hmunah thingbuk atangin a rawn intar chhuak a, Mosia rawn ko va. Tichuan, Israel fate hruai chhuak tura a thlan thu, a tirh tur thu kha a rawn hriattir kha a ni a. Tichuan, Mosia chu Pathianin a hmang zui a, a kar kha chu kan hriat tawh hnu vek a ni ngaithlatute pawn sawi tam lo ta ila. Pathianin an hmang ta Faro a kuta Israel fate saltang hruai chhuak tura a tirhna khanin i hri kha tam tak mai hri chikua lai kha a len tira khati laia Faro rawn harhna kha a mak em em mai ka tia. Pathianin he harhna hi a pe ve zel a ni hi a tih hi a chang hi chuan ka ngaihtuahna te awm a, lehlamah chuan Setanan a rawn ti harh ve a nih hi te ka ti bawk a, ka ngaihtuahna khanin a harhna hi a chhui tham riau ka tia. Aw, a dik chiah. Tichuanin Pathianin Mosia an hman khan a tiang thil tih theihna te a hmuh tir a, tikhan a puithiam ho te nen an han in el a, an lo ti ve thei kha a tam mai a, thil kha an lo ti ve thei zel mai a. Mahse, a ram chhunga thil tak tak, a ram chhung rawn luah khat theitu tura thil, Pathian thil tih theihna Mosia kaltlanga rawn lang thinah khanin Kanaan rama inthawi an duh avanga Mosian i Pharaoh hnena Israel fate chhuah tir tura a va ngenna khanin Pharaoh kha a harh zing khawp mai a, an harh chhuak thut a kha a hmasa berah chuan umm va inthawi rawh u ne tichuan heti lai atang hian i a va inthawi ulangin amarawh chu i patling chin chiah kha va inthawi rawh u tia A patling chin inthawi kha a phal em em ve tho mai a, mahse ram Pathianina a luah turna hmun i va thlenga va inthawi tura an kal dawn tak tak kha chuan kalsan tur an nei a ni tih hre reng chung khan patling chiah inthawi a phal a, mahse i Saltang te Israel pa te khanin An nupui fanau te tel lo chuan an inthawi duh si lo va, chu chu khatiang a nih si chuan a kan nupui fanau te tel lo hi chuanin i kan inthawi thei lo, i inthawi phal a kan lawm viau mahse chhungkua kan kim loh chuan kan inthawina hi Pathian a lawm dawn chuang lo va an ti a. Tah chuanin i Khami hnuah khanin a Pharaoh kha a rawn harh chhuak ve leh ta. A rawn harh a, chuti nih chuan e, a in thinlung damna tur a nih te chuanin i in nupui fanau te nen chuan va inthawi rawh u, in ran tel loin a ti leh kher zel ta. Tikhan Pharaoh kha a harh ve chhen mai ni thlarau ah khan Israel saltang te, sala a chhawr te, Pathian lung an tih awi theihna tur atana a tawngpuina tura khan a rawn harh ve zung zung mai a. Chuan an nupui fanaute nena inthawi tura Pharaoh-an phalna an pek khan patling hovin nupui fanaute tel mah sela, ram tiam Pathian ina inthawina tur thianghlim tak leh Pathian nena inzawmna nun thar neia Pathian khawngaihna thuthlunga an lo dinchhuah lehna tur hmun an thlen theihna tura inthawina an hlan theihna tur atan khan patling hovin an han ngaihtuah khan an zawng zawng rama an chhuah loh chuan Pathian laka an inthawina kha Lalpa lungawi dawn lo a ni tih an hriat avang leh anmahni nunah malsawmna a lo thleng chuang dawn lo a ni tih an hriat avang khanin heti chuan kan inthawi thei lo Kan ran tel lo chuan an ti leh ta, tah chuan a hnuah ran nen, in ran nen chuan in chhungkua in i in bungrua te nen in ran zawng zawng te nen chhuak ula va inthawi tawh rawh u tiin a phalna thu an pe leh ta, a vawi thum harhna ni ta ni chu. Tichuan vawi thum an harh ve phawt ta, Israel fate chu an han chhuak ta, Mosen a hruai chhuak ta, an ran te nen an chhuak zel a, tikhan an kalkawng tur a ngaihtuah khan i an la thleng thui dawn lo a ni tih a ngaihtuahna a lo lang a, tin an awm loh chuan a hnathawktute an tlem dawn a, a hnathawh chhuah thin a kha a thawk chhuak tawh dawn lo a ni tih thinlung lama lo lang thar kha a awm avangin a nunah chuan harhna chi khat a rawn thleng leh ta, thih tirna tura harhna kha a rawn thleng leh ta a ni. Tichuan chu harhna chu a sipai tha mite a buatsaih a, a tawlailir tha mite a buatsaih a, Israel fate uma that chi mi vek tur emaw, hruai kil leh tur emaw khanin a um zui ta kha a ni a. Harhna kha vawi li a chang ve tlat mai kha ti lai khan. A harh chiang ve khawp mai a, mahse khami harh na lo thleng a chan dana kha kan ram hian kan luah ve tlat mai a ni. Chumi kan luahna chu e parua harhna nga kan harhna chi khat pakhatna lo lang kha e hei kan ramah hian harhna lo thleng nasa tawh a hma pawh kan sawi lan zuk tawh kha e harhna hi a thleng nasa em em a tawh a na. Amaherawhchu kan nun hi hei tam tak chuan chhungkua ah pa ber a harh chuan chhungkaw thenkhat chu pa te pawh hi kan ni awm e ka tia kan harh chuan kan fa te hi la harh ve chiah lo mahse i ngaimawh em em chuang lem lo i mahni a harh a lungawi ta mai mahse nun ram tak tak han ngaihtuah chuan chhungte tel lova lungawi thei chuang si lo nuna kha han ngaihtuah chian chuan a pawimawh a rawn lang chiang ber kha a ni si avang khanin chhungkua harh kan han duah amaherawhchu chhungkua harhna tak tak thleng tur khan kan nuna harhna rawn thleng khanin chhungkaw hruai chhuahna nuna kha a luhpui ngam leh bawk si lova. Tichuan khati lai harhna khanin chhungkaw nu maw pa maw fapa maw fanu maw an harh khanin i chhungkua lo chuan inthawina kha a lo nung tak tak thei lova kan lo hlim tak tak thei lo kan lo hahchawl tak tak thei lo avang khanin i khalai nun ram kan luah theihna tur khan kan han thleng ve dawn a kan nun ramah Faro harhna ang khan theih loh leh harsa tih chin kha a lo piang leh thin a, tichuan kan han tawp leh a, a lehpek harhna a lo thleng a, chhungkuain kan han lam dial dial a, kan lam dial dial laia thinlung lama Pathianin a thlarau a min suih min suihkhawm min suihzawm lai chhungkua Pathian malsawmna thlarauah kan dawn a, kan chan ho lai chuan kan han lam dial dial a, inthawina pawh kan han lan dial dial thin a. Mahse, chutih laia kan nun rama i chhungkua thil lo thleng thin awma chu kan nun tak tak ram kha chhungkua khan Pathian hmangaihna inhmangaih tlang lova inthawina kha keimahnia chhungkua hian kan lo lan chhuah tir thin lo avang khan chhungkua inthawina pawh kha a Pathian a lo lawm zo chuang lo kan har emaw kan tih khan a lo lawm zo chuang lo a chhungkua Kristian chhungkua kan inti ve mahse Kristian chhungkua khan i nun tak tak kha a lo cham kim thin si lo a chumi harhna chi hnih chuan kan ram hi min nuai mek a i chhungkua kan chen ho na pawh hian kan fa te pawh kan nupui fanau te kan pasal fanau te tunlai khawvelah ngawt phei chuan kan fa te pawh thenkhat hi chuan kan ring zo ta lo hial ni te pawhin a lang zo ta. Kan harh dana hi i tlem chuan Faro harhna ang hian a hnu leh a lehpek lo awm leh tur ngaihtuahna nei chung hian kan harh a, harh chhuak kim lo hian kan harh tlat zel ni hian a lang tlat hian ka hre thin a. Chumi hmunah chuan kan ram hi i harhna kan channa hmun Lalpan min rawn en hian khawiah nge eng harhna ber hi nge in hman a, engtin nge in harhna hi in nunah a lan chhuah tih hi ka lakah hian in rawn puan rik ngam a, harhna dik tak in hnenah ka thlen theihna tur hian in harh dan hi min hriat tir a ngai a hun tawh khawp mai. Chuti a nih loh chuan tuna in harh dan ang hi chu ram tiam thleng lo harhna a ni a. Chuvangin ram tiam thleng turin Pharaoh-a harhna harhna chi hrang hrang a hnua thinlung khauh leh si aha khauh taka mahni nawmsip bawlna hun han hmanga han kal a, talaka hran tak tak ngam si lo hian hun inhmanga in rawn harh leh thin a. Mahse, ka duh dan angin ka ram chhungah ka hruai lut thei si lo chu a, ka thupek leh ka dan te engmah pawisakin nei chhuang si lo va, in harhna chu a hnuah in hel pui leh a, tichuan chutiang chuan in harh a, in hel leh a, In kir leh a. Chutiang hlir chuan Zoram Kristian nun hi kum tin mai hian in awm ta emaw tih tur hian in awm a, aa chuvangin in awmna hmun hi ka hriat theih tur in inpuan ngam ve hi hun tawh a ni. Kei chuan a min hmuh a min hre reng alawm, englai pawhin min hmutu a nia, min hre reng alawm in ti reng na chung hian nangmahni atanga hriatna ka dawn hi a hun ve tawh a ni. Chuvangin tuna inharhna hi chu kalkawng ngaia kal lehna, kawng ngaia kal rengna harhna a nih avangin he hmun atang hian lo chhuak ve tawh teh u, in chhuah hun tawh i a piala kual kual lo hian a bula tan tan lo hian puitlin lam panin Chawnem ei tawh lovin chawrim ei turin harhna tak tak ha harh hian rawn thang ula, hma rawn sawn ula, in tiam chin lam pannaah hian lawmman hmu turin rawn kal tluang ve tawh ula, tuarna hmunah pawh hma lam rawn panin keimah mi rinchhanin ke rawn pen tawh ula, lawmna in chan pawhin midangte tana hnawksak a lawm ni lovin midangte tana lawmna rah chhuak tur in chan theihna turin in harhna hi a zi dik tak Pathian atanga harhna midangten an chhiarpui theih tur cheu harhna hi Zoram hian in chan a hun ta. Tunah chuan harhna in chang in changa kal ngaihna in hre chuang lo a, a bial ngaiah in bial in bial a, kum a lo thar a, a ngaiah bawk in tan leh a, kum a thar a, a ngaiah bawk in tan zel a. He harhna in chan thin hi chuan kal chhuahna tur pawh in hmu fiah thei tawh lo va, a ngai leh ngaia in kual reng avangin khawiah nge i awm Tiin ka ko chu ni. Inawmna hi rawn puang ngam teh u. Tuna Zoram Kristian tam tak helai hmuna ka zawn chhuah hmun luahtu leh changtute hian inawmna hi rawn sawi ngam tawh teh u. Ka lak atang hian ka mihring siamte inmawhchhiata birua tlan bo a, Inthup mawi tuma thiam inchan tuma midangte mawhchhiat lo hian harhna dik tak a harh a, ka lam lo hawi a, i ka lakah hian thupa chawi chawi tawh lovin sum ngaihna tawh lo hian keimah min ngaina ula, thupa chawi tawh lovin simna thu hi ka lakah ka hnenah rawn sawi tawh ula, harhna dik Tak a harh a, Faro harhna anga harh harh lo hian in vawi kharh, in vawi khat harhna hi in tum ram thlenpui turin lo harh chiang tawh rawh u tiin kan ram hi min rawn au a ni ber in i ka hria a, chu chu i min hmuh tir dan leh min hriat tir dan a ni a, chung chu kan han sawi bawrh bawrh a nih chu. Eh, a va han ngaihnawmin a chiang hle mai a, kha hmasa lama i sawi thawhlawm chungchang te, inkhawm chungchang te tuna kan dai mek a ni a, a chiang a ni, kha kha sawi tur hi a taka ka hmuh hi a awm nual mai a keipawn tuna inkhawm thin chu thawhlawmah chuan thahnem an ngaihzia a lang a, an thusawi erawh chu lung si lo. Aw. Khatiang kha a tam lutuk tawh a, kan ni deuh an ni deuh vek tawh Zoram ko khan Ni e, ni deuh vek ang chu kan tih sual lo ang. Ni a dik lutuk ni e. Umm khatiang kha a ni a, a ropui a chiang Pathianin a hmuh tir chiang che a, a hriat tir chiang che a, ngaithlatute tan malsawmna lo ni sela tih hi ka duh em em mai a, tam thei ang ber hi. Tuna Pu Khuma thusawi a part hrang hrang kha lo share teh u tih hi a kan inchah nawn leh ang e. Ropui lutuk. A lawmawm e. Ni e. Tikhan zanin atan chuan kan zo khatah ngai ta ila. Pathian vengin khuain awmpui zel che rawh se. Aw le, e nangni pawh le. A lawmawm khawp mai chunga ka lawm thu kan sawi nawn leh e. Le, a ni le aw. Aw le.